Umm ka channel ah ka lo lawm leh vek chu a ni. Champhai hi inthlir ila phawt mai na tun tum chu hei Mizoram khawpui pakhat Champhai a ni a, a phai vak lo khawp mai tlang tlangah a awm a, amaherawhchu Champhai ah hianin veng eh tlangsam te. Zotlang te erawh khu chu a phai nuam khawp thung mai a, Champhai hi Mizoram khaw mak hming an hming phuah dan mak ve deuh tak pawl niin a lang a, Champhai han tih te hi chuanin phai duai awm tak a kha phai vak lo a, khu khu lam khu chu Zotlang a ni leh maw Tlangsam tih te. Zo tlang leh tlang sam phai em em a, champhai thung hi. Chung tiang vel chu ni a, amaherawh chu step hi a tam lo khawp mai champhai ah hian step han step thui tak tak han zawh tur ang chi te hi a awm lo viau a ni. Tichuan college hi fang thuak thuak ila Champhai college hi a nuam khawp mai a hmun hma te engkim mai hi a nuam a ni. Mizoram college hrang hrang hi nuam tak tak vek a ni a, he chung zingah chuan Champhai college te pawh hi nuam viau mai a chhak lawkah hianin playground pangngai tak mai grass phah ut mai kha a awm bawk a. Chuan vawinia hianin hei helaiah hianin nurse eh training tuma written exam bei tur te pawl 12 pass te pawl 12 chung lam pass tawh ho kha vawinia hianin helai Champhai college ah hianin an exam dawn a an tam em em mai a Mizoram. Hi kan intihhmuh tawh lailen chu kan intihhmuh viau nge niang a, ah nurse hna hrim hrim hi a tha a zahawm a, ka an chak viau nge niang a, Mizoramah hian nurse training na hmun hi eng emaw zat a awm a, private te private lo ah heng lunglei civil leh serkawn te. Tin, Champhai, Kolasib, Thingdawl an tih maw? Cham Lawngtlai te, Aizawlah te pawh han chi hrang hrangin a awm a. Hei kumin sang hnih 24 hianin kum dangah te pawh hian a nih tho chu ka ring a. Sang hnih 24 ah hian hmun hrang hrangah te kan kal lawr ve a, hemi nurse training tum interview te ka hruai kualna lamah hian Lunglei Serkawn kha an tam vak lo va, zathum pawn kai lo niin ka hria zahnih thuar tham vel niin ka han hre deuh a, a fik fak hi chu. Hriat a har a. Kolasib khan tam khawp mai a, Zali leh Zanga inkar bawr vel daih khan a ni a. Champhai hi 300 sawmnga bawr vel an ni bawk a. Tichuan vawiin ni ah hian hei exam an la tan lo deuh va, an la an la rawn kal mek hlawm a. Hei lirthei te pawh an nau te an fa te an chhung te bakah taxi te pawhin a. A rawn dah te an awm a, khaw hrang hrang lawng tlai atang te pawhin eh an rawn kal a, tin hetah ah Mizoram khaw hrang hrang kha a ni ringawt mai a ni, chung atang chuan mi za li dawn tel teh meuh mai kha a ni ih mi 20 training a lak turah khan an rawn bei a ni, tihianin eh exam hi a huphurhawm ve dawn khawp mai a, a chhan chu eng nge chhuak ang eng nge eh an rawn tih a question awmzia tura hi hriat thiam a har ve dawn lutuk a, experience nei tam tak te chuan awm ang a tin a lo ti tawh te avang pawhin a question kalphung chuan hria ang amaherawhchu a eng ber ang nge a hma an lo zir tawh ang kha ih a chhuak vek kher dawn si lo va chuanin ih hriatthiam a har ve dawn a ni hei hi Champhai college kha a ni a hei hi compass kha a nia nuam khawp mai saw sawlai chawlh hahdam lah te pawh sawnin kan hahdam sawng sawng mai a ni tihianin tleirawl rual ti tawh mai ang a hmel pain a pain han tih hi mipa hi inzep ve leh tlat zel a. Tiangah pawh hian nurse ah pawh hian hmuh tur hi an awm ve thin a tiang hian an lut khawm tan mek a ni a tunah hianin exam an hmachhawn dawn a heng zinga mi sawmli te hi he written exam ah hian an tling ang a tichuan mi sawmhnih hi an drop leh dawn a ni a chu chu a kal dan phung deuh vek a ni a sorkar bik ho hi chu. Amaherawhchu private ho hi chu kan hre kil kel lo va hetiang hianin ah an ti nasa a ni vawiinah hian khua erawh chu nuam vak lo va hei hi Champhai college kawt zawl vek kha a ni a. A nuam a tin a then te hi chu chak tak ten nih rual then te hi chu nu leh pa tena he ti rawh ti rawh an tih na avanga rawn exam te pawh an ni a hian Champhai college ah hian a exam an bei dawn a room hrang hrang ah an bei dawn a nurse training tur atana exam written exam hi Mizoram pum hemi sorkar bik angah pawh hian ah sorkar bik lo pawh a langsar zual private tah pawh heng eh serkawn B C M kan tih te khitah enge ni Durtlang Synod ang chi te tam khawp ang hei hi Champhai Chhangphut field tih kha a ni a so Champhai chham Chhangphut field ah ti hian i kal ve tihna a ni mai umm la kal lo te kan awm a nih pawn a kan kal deuh vek tawh chuan ka ring hei ni a nuam dui dui khawp mai inkhel a chak awm khawp mai keini ang duang pawn heng ang grass ah te chuan khel ila goal li goal nga te chu kan thun ve ang tiang tur a ni e video te min lo thlir sak thin a kan lawm em em a like share subscribe theih tawp in lo chhuahpui zel dawn nia kan lawm e.